Kapute Hotel, the Petersham, Richmond ani.A, Hotel and Restaurant, nuam tak mai ani.A, kan lumai in Richmond View Hotel Bulla, View nuam tak mai, hi Thames River View ani.A, helai hi Richmond tlang ani.A nuam maya, chuan tuna kan muang kuan kulai lui, Thames River khu longleng hian ni tinin englai po mai hian longleng in mi hi an chuanga tur an nei thina ni anuam maya private long nei ho long lian pui ni lo lian te long te fel fai tak mai ria po ria theina mun te khatia angrong in bol theina ang chi te kha long chi sang mai hi a oma heng hi ho satak tak an ni anga nei tur hian achan chu maintain hi a hau takani chongwang chuan klema nei nungte lo hi chuan heng nei tur hian an afford lo ani chowang chuan a mu noma an thil ti po a thiang lima an enkol tha a chowang chuan karanda langlok ani hi kapute hotel restaurant ani.A Petersham cho voinia hian poppy factory kaltum kan nia maro chu poppy factory kha an lo close awangin remchang atin helaya hotel a khonge lunch te han eila han leng lut jok mayang kanin mukhat to thawalom ti in kan han kala vaikhat ma hi etiang a than pa hian chuna lakna kalo nei ngai lawa chuwang chuan voinia hian ka fapariu bena chol lai te lo ni bok nen te chuan kan va drive chuan kan leng lut don ani a area po he nom khop maya hi hela hi ming po antar fanga he hotel hi mitam takten holiday kan timaya hemi weekend break atan te po anron bukta a tiang khan ani tin mai hian room hi zale somni vela oma englai po hian a full top mai ni chata chuan in mi house tak te le milar tak hemi UK United Kingdom milar kan ti to ho hi chu anron thleng de vek to in karing khalak po atama kan laron da lang dona chung te po chin lo thiranga hei film star lar tak te tennis lama larte cricket lama larte football lama larte le TV lama kan entertainer te enan dek ti te po anni tiang chon misang tam tak thalak nakina karon dalang don in lo invek don nia te chuan vainia hian helaya hian lunch kan neyanga helaya parking lo lut reng hian parking kha permit an di langa ya tiang chuan hela hotela ei turte mo a thlengte mon ni lo kha chuan in parking hi restricted ania tiang chuan ke ni kha chu chungte kan ni na tangin engma choi ngai lovin ti khan in min register sak ngal maya ti chuan anei tupa alo om hlau mai nge a kan hanin mu a mi lo loma kanin mu lo na te lo rei to bok nen tiang chuan heta an hotela hian englai po in pui tura ka in pe ani chuan min welcome ani chu tiang chu ani.A mai ro chu keima zok hi ka kum te lo upave to bok nen tin hotel line a hiang ka thok na sa to lu tu ka chu wang chuan ka pe vak lova engamo changa chote va ya vatlo kwalte zan khat han ria te ti mai lo chu ka kal ngai to lo ani tuna hian ka tlo khat to a hun rei takata to tiang chuan ka fapa ne na hun ram chang tak kan nei kan tlo thei hi kaloma chuan ka soi tong khan heta hian honeymoon mang tur te pon mitam tak anron kala tin khopui bul mai ani wang khan a ol samta a chuan a re boka a view a tha a Thames river kha kan soi tong khan heta tang hian a view longleng te le tui te kha a mu thei veka wang khan an ma ni view dal tu hi pakhat ma om lova hei hian tlo a lo pha a chuan a quite bokani zan lama po khatiang te kha thom tam lo na mun khami in an thalela helai muna hen an ron kal tang thin ani ti kha kan soi ani ti chuan in hotel kan lu tanga nakina chung ta chu in lo thlir zel don nia abula tanga top thling in lo en don nia hei hi kapu ka ti 14 brigadier bobby kha ani.A chuan fanu pahni anaya afanu te pahni hian pasal thatak mai ve an neya chuan afanu no pangzok te hotel ania tu na mi hi kan hmula hi Petersham hi chuan afanu upazok khachu heta dorseta
ramzau tak mai le bong tuna hian zasari zariat sang at lingtrep to ni chu tiang chu tuna hian bong an vula bong nu te hi an sem chara cheese an siam boka butter an siam boka tiang chuan UK a London a te quality thatakin dora an thil zor khalei thein an siama an supply ani harot sa te selfridges sa te tiang chuan lei turin mu turin a omani ti khakan soitel du boka an taimak e mawang hian house tlak malsom tlak po an ni ti hi ka soi ngam bok ani ti kha kan soilang kan thailang du ani e kan belle zaudu kat soi thei hil pal ania anni chung kwa hian hotel pathum anneya hoe hotel hi London Richmond ami ania hotel dang pani hi munrana annei bok ani he aya zau zok le lian zok kha an la nei ani ti kha kan soi tel le lok ani e kalome atop thleng ni lo thlir don nia ole ti khan achung kan han lut che hi ti hian main entrance a kan han luta chuan helaya hian achung chhouna tuna leilon indo chho hi floor hi lift omboka ke kal theina omboka chuan emergency exit hi ala omle bokani chutiang chuan an building chunga hian an da tha in rem tha em maya chuan achung chhong hi chhonga lai ne vain chutiang chuan ni a chuan achung lama hian balcony tha tak mai ala zela room tin hian in balcony nuam deuh an nei zela chu mai ni lavin achunga hian in conference room te le buffet du tan te le party ti du tan te karaoke han ti du tan te tiang khana oma chuan library waiting hall felfai takin engkim hi an lo da veka hengte hi anom em na ani ti kha kan soi du a ti han ni china khang kan lu na khai ta he tunan rubenan an envel me ka so reception ani ta chuan he lunch menu te om veka chuan he lama hian waiting na mun na om le a ti hian thatak ani an siam veka kan round zung a anuam ema he lama hian sitting room hotela cheng te tan anda thap buka ni in kim mai hi felfai em mai ni hi alut nan ya le khabu hi an wara hai customer te polo thleng ta se te khan helaya hian relax takin khi chung khi chuan room hi anuama nakina room te po ran pa in laran tilang le anga tan corridor ti son akal phei ve kai chu an sathiam em mai ni engkim mai te hi an ti sei vel feka amu nama chuan hi kan la kola achak te kan la kola ngi du le lo thur ya an bein to pa he lai ta yan hei nal tuk chalut tuk chuan he lai hian piano aning lo ta chuan het lama hian in thiar na ang chi kha chi sang thang an da vek ani kan tilang ani e hi aneng lo ya hello hian emoti hi restaurant lamani ta mo hi Helen bar nuam teuh mai lo om boka chuan hela hian hi an mun nuam em mai ani a clean a thiang lim tha em a tian table hi an book ve thina chuan so lai son soi tong khan view anuama like one cool eta tangin so lai so tui so Thames River kan ti kha
so long leng om vek boka yang chong khong lai ku chau kha te rong bol tu te om na ani le ta pangpar amun anoi te po karan fan pui vek ang chau nga an tin nuam hle ni itu na hian in Petersham hotel kan kala hi pubobia fapate afan te ema derle gravel der te ta ani.A ta hian hei chuncho te anei lonin tam tak chuan an buk thina dinner te hi tin hela hian mi lian tak tak lo thlen na I cricket player thleng te po in football te po yang khan hela hi ron thlen na nan mang thina an khat be the em thena ni tun season hi enge an dim mun che kan threlawa amai ro chu englai point he mun ni an London Richmond ani.A chuan abulok a hian in Thames River om ngal bokta longleng tenen tikan ang lawa amun hian nuama are a chuan mi changkang tak tak te he munai hian an thleng thina chuwa chuang kan han record ani.A kan chung te anni awangin mo kan sap chung te anni ve awangin kan chung ve em ani kan lom tak chen chen thina Koi bering e hello ma sen an hi bar area ni le ta chuan helama hian kan kal chuan virnal teuh mai lo le a baya everentine sok lo kang pan min lo lak lok hello hey boina yan hey balcony tu nan kan kala achunga kang kan ron koi tu na view riu benan ron ti lanang khan Thames River ni hi tu na kanam ni Richmond ni chuan in Petersham hotel ti ani hi anuam em ani mi changkang tak tak lo thlen na nan mang thin mun hi nge ni mi lar de ten ron thlen thin ani chu anuam ko so tu na hian balcony kan meka riu ben hi tu na hian khumi Thames River langkhwan in kan laksak le lok ani hi he so lai sanuam lut tuk ringut a view te hi anuama he la ya kan balcony hian ti hian oma chon so lai son ngồi tập vào cái sang samai rồi lúc hi pon lama tanga alan dana nia chop anen hian lo lut nul se thur thur chop anen ti chuan kapu bobi hian an mun hi entertain nan te mi hi asom thina abik takin ke hi min som ngun em a eng emoti ni khwa tore reng hi chuan in min mai ngai lawani chutiang kop adu sak chuk ania tin he kazar zo turin da dui te family te po kashwaya tin baby teresa te po anron kalboka tiang chuan kapu hian lunch te min ei puya dinner te min ei puya tiang chuan mizo than khat hela ya te po ding pui te po kalo shruai to boka chuan nuam takin hemuna hian kan ein kan ina kan dim em ani ti kha kan soitel du ani hei tu na kan muang hian hei da du te chung kwa oma baby teresa in ya ding pui ni boka chuan riu bena online ni boka tiang chuan kapu hian choya min soma dinner kan va ani min du sak thin khop mai kan van nei tak zet zet ani tin kan soi tong khan hotel a hian milar tak tak thlen khom na te lo ni to thina wangin nakina riu benan khalak then khatte alaron soifia don nia ole in the vai chunga kan lo me bulatang to thleng in lo thli don nia o tuna kan fan lai me khi lounge ani a hei hi waiting hall
อังค่ะอันนี้ไม่ยะเตียงจวนรีเซพชันแต่มีอันอินบุกะเตียงจวนรูมาอินดาลุมาอินเฮงเฮียนินหานาตายเรสนานันมังอันนี้จูตัวน่ะเฮียนรูเบนะให้ทุกวันละเละขบูเตเชียร์เวลาอามันบุกะจวนกระเทียนป้าฮีให้ตัวนักกันหมู่ฮีชอบปะอันนี้ไทยแลนด์มีอันนี้กุมสมนิปังจวงกันอินเสตัวนักกันถกดูนักกันอินซุยงัดที่นักกบูเตดอร์เซตรามาอันอินเล่เราเตปกกันปนิเฮียนรองเตกันนอยาบังเตกันเสียมทราลีกอมเล่กันเสียมาเตียงจวนอินบังวอลเปเปอร์ฮีกันพี่ครับเวกอาทาร์กันเบลเล่เวกที่นั่นนี่จุดเตียงจวนนั้นอินค่ะอินหล่อนานเฮียนกันมังกันทกเรยดุนเล่นี่อามาจูรีสอร์ทเตกันในตากาคานเกย์ก็อินก็อมดานอาชันตากวางินอันนี้ฮิจูเตียนคาร์เพนเตอร์นาฮีอัลทอกจาระกับพูดเฮียนโฮเทลก็สวยตองคานอาฟาเฮียนปฐุมอันเนวางินอาตานฮิจวนกุมจวนนั้นทอตูร์ข้ามูนิริงต์ตัวจวนวางจวนนัดังโปอังอบวยปุยโลฟามีปาปัญญาเนียอาฟาเตโปอีตัวนาเล่จะจัสตระเฮียนินสกุลอลูตีร์เทนีจุดยังจวนฟีฮิกุมขตาเฮียนเจงสิงาเวลานี้จุดยังจุงจวนอาฟอตันีดีไลค่ะกันสวยเตลดูอันนี้แต่มาทอกนั่นเองมาริลรูชาจวางอินมัลสมนับปอดงอันนี้อนุปุยฮี British Airline Air Hostess อันนี้ไทยเท่าอันนี้โอเล็กันอินคมนะอินเราที่ดอนเนี่ย25 years จวงกันอินเทียนตัวจวนอันนี้ปอฟาเตHey, where they go to your school? The children? One is Winchester. Winchester. And another one going to Eton. Eton. Wow, that's fantastic. And we still don't forget Thangvela. Thangvela, Thangvela. Okay, Thangvela. Yeah, Thangvela. Angai na luto ka ni, chimo. A video entry, Thangvela video. Chuba, chong Thangvela ka. Ani nani top mai o. Top dancing, top singer. Ani decoration thiam mania. Join room decorate engkim mai building te kan pani in countryside te kan kala rong te kan noya thil chi sang sang hi Suhe with Suhe. Oh Suhe te kan and Petersham. Yes. We have wonderful time always. Yeah, thank you so much. Okay. Oh, mizo te po in thil ti kan du ni chuan helai hotel hi kan hire the ni ke man hi ming hian in discount om the ti ka riat tur ne chu bang chuan 50 hours. Chuan hi tian board oma tan thut khom thia in kim meeting nom den thia chu balcony a oma buffet pon ti the ni ti ken lo thak don ya. Okay, thank you. Oh, I see, like this. And then I use enough of the wallpaper. Yeah. Look. I remember 82 assortment son. Kan panin 82 assortment son so kan ti vek nia mo wallpaper. Khal song te. I see. Yeah, and then I want to finish this and today. Yeah. And then tomorrow I put the paper. Yeah. I Petersham are here. Petersham and Rubin are here in the hotel. Petersham. โอ้โหพี่ชอบผู้ดีมากๆแล้วผู้ดีผู้ชอบผู้ดี gravel gravel shop we all meet up which is very nice Ruben with me here too Rubin also room hi pakate te indian ani hian lo chei le meka heng na tho te hi lo ke mai ni tian paisa tam taka lo ni chop hian mo turu takani ringot ni cho vang chuan carpenter na lo tan ti siap tu ania mai tu la fa te pani Eton school ale englawa da thenia an paisa kum khata yan 50,000 pe ngai lo an choi mai tu ala pani tan 100 ani chuan chu ta mistri na do nem je chumo en ting ye photo hai he nei chung ber ai to a chung po hiที่ painting เนี่ยตรูครบไหมอ่ะโอ้เฮ้ยต่อเทียนเรียกชุงอะไรละลมตานี่ไอ้เทียนโคตรชงกัลดานนี่อ่ะข้าอะไรกัน balcony มั้ง is it balcony there เทียนทั้งชุกแค่ต่อดอนนี่ทั้งปุ๋ยตะกันจุยน้องอ่ะไม่ที่ซุ่มตำตรารูปประคัดมันที่ตำเสีย
Jangate. Huh? Yeah, very royal. Very nicely done. And painting very nice too. I like the balcony as well. Yeah? From there? Here là anh luôn làm lẹ. Thì tiền step phải nằm ta emergency exit mà. Emergency exit ông lẹ tiền po nè thế. Anh Kim. Famous people vek anh thengthaw. Yes, like the Jimmy famous people. Yeah, all the actor look at the Milar on thengthaw ho. Yeah, James Bond. I know the one look thengthaw. Hey, ten long thengthaw. Danger detention. Ten one look thengthaw. Hey, ten can British Milar ho giống giống thengthaw vek con. My God. Heng lai hoi ka eng lo zong so zong chok hang ka lo la ai ji ang chok ka lo. Cái nó mà. Team yeah. Oh, I local Kiki Peter Crouch. Hey, make Jagger Ruben. Cái đó là Peter Crouch nha, he Johnny Wilkinson, England rugby captain. Oh, hey, make Jagger yeah, he's famous as well. This guy. He tu nãy. Yeah. Michael Douglas. Roy Hodgson, hey football manager. Tapi anh club kaya tu nãy anh có England football manager chứ. Local racer. Michael, no, David Coulthard. Yeah, Coulthard. David Coulthard. Lúc này Anh có biết rồi, biết tất cả tổ rất cần gì hả? Cái gì Robbie Williams tên mà. Hết tất cả Mick Jagger. Hey Mick Jagger. Cho nên Richard Branson. Hey Virgin Tupa Richard Branson. Cho nên he kỹ mà đi England Ronnie Corbett. Ronnie phim phim nứt mà. Cho nên Bonnie Taylor tê sai phim tê. Hey anh đẹp con ông. Hey anh đẹp cái gì? Ngồi đó lâu. Hồi vút thầy lâu á. Anh đẹp nó má. Yeah, this is beautiful. Hey Michael Douglas. Michael Douglas. Thì cùng sáng nị trùng khan là thlenga. Hey Kate Winslet. Hey Titanic chẳng tunu khan ya. Cùng sáng nị le paruk khan hay tai là thleng boka. Oh, I see. Yes. Yes. Sandra Bullock te po an lo thleng to a kum sang ni le som pathum June tha khan lo thleng a tai. Hall of Fame man. Can you see the picture? Ed Sheeran te po hey. Nó seng lo. Hay tay cái po lo thleng to ni. Pu Bobby à không à. Kalau sayang. Hey, Pubabian ya. Tuna brigadier kan dia kah. Afate hotelan ya tuna kanom nahi. Coba tuan apa salah kan tarfa ani brigadier ni. Rope ikut mai British brigadier ni tu perlu tekan. England National Geography Science lamte and Sir David Attenborough. So when hey Chris Hemsworth book 2020 khá là thlenga ni ta hian Chris Hemsworth te Uma Thurman te po he khai la thi Brian May te po lo thleng 22 ni kum lop khan ni Brian May chu ni kum khan thleng salah ni. Hey basement ve kan ni ta ni ma basement late no way. Oops. Yeah. Oh. Prepare Mac. Wow. Young Jenny. So clean. Very nice. Nice and clean. Yeah, kitchen and yeah. Phải chiên hơn vụ vậy. Good. Hay tu na hian cho kan ei zawa
kan chuak to do na helai hi basement lamania ne china kan kal na khan tu na tran kan chawanga parking lama kan kalanga ge ni hi ko kan tum to ang chu yeah yeah alang kimem keep ten ka tikwal pa oh hey tuna kasoyang khan ni china kan len na hey hi Petersham hotel ani hi gravel there le ema there te hotel ani kha kan lenga room te kanan tia kanan tlo kwal vel balcony te kanan tlo amar chu zong khat lo se na ni la hun kan nei to awangin hun nei tam dewi la chuan tunai na sapon kan tlo anga tin hela hen me kwal ni dutan tam taka thlen thei ni ti kha kan soi du atin milar tak Michael Douglas te le film star mi thang te le players te Gulhard driving hemi car racer mo kan tiang te khatiang khan heta kan UK milar zong chuan kheng to ni chu tiang khop chuan he mun te hi azalena anuama plus it's very quiet area as well chowang chuan everybody love this place so they can come here for the weekend and for their honeymoon or anybody whoever want to come and stay they can come and stay here thank you so much ole heti zong hi tuntumata na karon da thei chu alo ni le ta hei hi ka soitong khan kapu bobia afanu no pangjok hotel pathum anneya an hotel pakhat London Richmond karon fanpui chewa an room nei thajia tele an in chung an hotel chauka thlengten karon fanpui chewa an hotel dang pani ero chu engtik ni ange ka fan theyang ka heri lawa hunte nei ahar satawangin au pazok teram khachu karon da to hi gravel dera anei tu pa chu ania kan han lak puya chuan kan bulami ka thian pa chopa thai ania ni hian maintenance na ala thok char ani ti kha kan soi lang du boka hei room nuam tak anneya weekend mangdu tan tele honeymoon mangdu tan te po hemun hi buk the ni film star lar tak tele in khel thiam te celebrity ho kha chuan helai muna hinan thlengkim deuh vek tho to ang ti ila adigome thalak kha kan lakim seng to lova chawang chuan kan thei ang kan ron ko varani ti khamin lo thia sak donia helai muna hian mizo then khatte ka hroi ve nual to a tiang chuan heta chote kan lo e ve to a kapu hian min duat ema athil ti na kong tin renga le engemo ni khuwa thil an han nei to reng hi chuan min som lo hian om thei lova min som nge zela ni ti kha kan soitel du boka min mangai tu ka nei hi ka ban nei em ani kan channel kan video min lo thlir sak tu te zong in zawai lalpan mal som vek choro se